kan ti suale fellow na pomngam na hi mason tura kepe na masaberani episode masalama khan Skymanson Alliance suan Hall of Souls an hne ti kan hua sawian chu a thian tene Falling Star Pavilion an kirle a sawian chu indona hne na an changti chu puangin Skymanson Alliance mi te zongjong chu an lom hle chuti lai chon Central Plains mun sanga Skymanson Alliance in Hall of Souls an hne dan chanchin chu adar ngal veka he thui huntian di point do ria in a thinrim hle thinrim takin athil ti thena mangin khopui pakhata mishing cheng zongjong chu tilumin an tharau chu aman veka chuti lai chuan sawian chuan apa chu angai tu hle a chan chu theilo awangin nep a in ti hle chuti lai chuan master yawlaw chu abula aron kala demon phoenix clan te chu queen medusa ru botumin naide dar yellow spring a ankal ti ashila phoenix clan roi tu huangtian po atel ve bok yawming chuan medusa chu ankuta a hlan du lawa huangtian chu bein ma se an level a in thlau em awangin yawming chuan a hne lo hle huangtian in queen medusa phoenix feeder manga a attack don lai tak chuan sawian chu a hun taka alo thlenga thinrim na khat sawian chuan childin hi in kut more point in khoyani chuan tuma damin in chuak lawang aron tia in beiturin ain pe ngal ti chuan episode thar chu heta hian ain tranta ani huangtian chuan sawian do thlenga mu chuan anui suka heti lai hian yawming ero a thlamuang hlea hlim takin brother sawian I do thlengta mo alo ti sawian chuan queen medusa chu alahimani ti a hriada wangin yawming a chunga lom thua soya brother yawming I soi dikche ka clan elder takha imana ka demon phoenix wings po I refine bok tin kan clan tan har san tam tak I thlen fo wangin kan demon phoenix kan hian arang thei ang ber kan ti hlum che angai ani ti na chang hian engi a hong don ti an hra thiam theianga tia chutianga a soilai chuan huangtian chuan a demon phoenix wings chakna chu activate a sawin lam chu chak takin a pana a attack sawin hian huangtian pena chu bum theima se huangtian a speed chu rin phak pakin arang tlak chu wang chuan sawian chu a hnunglama a tol leta sky demon phoenix bone wings a refine chu activate ve ngal sak bok chu bone wings a mu chuan huangtian chu a thinrim hle engtin nge ka ma ka phoenix bone wings I man ngamati chu ti ro chuan sawian chuan a heavy ruler chu aron phor chuak ngala an pani inkara chuan in benana satak a chuak ta a an che chu arang dun hle sawian chuan a heavy ruler mangin huangtian chu chak takina beizela chunglam space lunglian pui pui omna anor chau chu space a chuan sawian le huangtian te chu an in beizui mia mea an che chu arang zual hle chiang taka hmu po a har sa hle bok bin ka speed it luk theya ma se ka clan hian technique dang tam tak kan ne ni ti hre ro ati sawian chawin mit mu lai nge chuan ain teleport bo ngala rang takin iana hnunglama aron lang le zui apam attack mangin sawian chu aron beya sawian hian counter attack atuma piangin ma after image chaw a om thina achan chu huangtian hi ain teleport chak em wangani tuna chon sawian chon huangtian attack na te chu dan har sa ati ta hleya engtia beile chinge ni angti a hra thiam mai do chuta huangtian chuan ka clan secret bone wings I hmuani point ka clana supreme movement technique hi chu I hra thiam ngai lawang chu wang chuan kalaka chuan speed hi engma ani lawani ati sawian chuan he a movement technique hi aro pui tak set kan hriat angin huangtian hi 5 star do seng middle station ya sawian ni ro 5 star do seng early station ni thung tundin hmuna chuan huangtian hi ala chung nung zok hle ni ina lang huangtian chuan sawian chu anui zata hei iti theiom chunem ni ani chuan Hall of Souls roi tu hunmi seng I hne dan chung changa thu thang zongjong kha thu dik lawani mo an soi war me ani nge hi engma special na I nei lawani atia chu tianga a soi nu chuan huangtian chuan a movement technique chu activate ya sawian lam chu chak takin a pan zui le ma se he hi sawian ruwa man na vekani tumnei takin chaklo tak angin ain lan mai ani huangtian in khoi fu mei theya a hnai meu chuan sawian chuan a kut chu alo man sak ngal ole chu tiani chuan nang hian special na kanei lo ni in I hria ka chungchang an sei war ma ni in I hre boka
chu ti ani chuan ka ti thei tlema zong chu kan enti rang che ti in sawian chuan aklon a siam nga la aklon chuan hei virular la chuakin huang tian chu nalu tuk tak main a hem ta bur mai chu ahong awang chuan huang tian chu chunglam hlataka a thlok leng nol nol maya ma se rang takin ain siam rema huang tian chuan makti zet hian he nau hian ka che dan tur hi a hrefe kan ni ati chuti lai chuan sawian chuan zoi zoi malamaron pana ron chu ataksa ada bole ta huang tian chu enin inclanin demon phoenix step an ti hi chuti te vakin adang lambik lo tak zet ani atia chu athil tum chuan sawian chu ati thin rim hle a yellow spring pump technique chu rang taka activate in sawian hian phoenix claw attack chu ati chenga clan te chu chezui ngaman omlo achan chu yaoming aya chakjok an omlo ani heti lai hian huang tian chu hliamna tak turin alo langa demon phoenix clan elder te chuan an clan roi tu hliamna tak tur an hmu chuan an mang ang hle chuti lai chuan huang tian chu thinrim na awangin arelu aboi veka thinrim zeta ron au chuakin sawian hena engtin nge kami te ma minti mol phonga mati technique chak tak chu activate atumta ani tian chuan achakna zongzong chu sol attack nor na tur chuanan chau a mangani arwa mana chu olsam hle chawena chau ma chu adole charcharanga sawena technique a top vele rang thakin a beilet nga lang chu tiang chu ngai to chungin huang tian chuan a phoenix feeders te chu voi khat a activate le a sawena siam divine form lampan chuan a tho tir ta ani phoenix feeders tam tak beina awang chuan sawena divine body chu about a veka chu mu chuan huang tian chu phur takin anuya I huna top ta tuna chuan I thi hun ni to ti in sawen nam chu chak takin pan le nga la ma se maktak main sawen chu nui zat me la puwa angri buddha lotus frame chu beilenan abot sayani sawen chuan mong changin ni e lovin nangin ni anga tia chuti lai tak chuan sawen kuta chuan angri buddha lotus flame chu aron lang nga la heavenly flame parukatanga siam angri buddha lotus flame chu ahlom mel khop mai ma se sawinan he angri buddha lotus flame thilti thina ti chu malok hian abula ora maktak mai ashe nga la chu ora chu ashel chuan sawen chuan he ora hi ti chau asoi man asoi zo ma chuan huang tian chuan aron hnai to hlea ma se rang takin yellow spring chunga tang chuan bloodline chak em mai thilti theina englo in kap chuakin huang tian chu aron dang nga la huang tian po chuan chu pressure chak tak chu a hre chuan amang ang hle engting he bloodline hi hetiang khopa chak hi ani theiati chu tiang a sei rual chuan huang tian chu mishing angin ain thlak le a lungpui lian taka chuan chak takin atlak khului mai chu ta om zong zong chuan chu chakna maktak lo chuan lam chu an hoi veka yellow spring chunga tanga thil engmoi taklo in kap chu ka hmu chuan sawen mela chuan lim mela ron langa angri buddha lotus flame chu adi activate zui nga ti chuan sawen chuan queen medusa python form chu zoi zoin aron chuak ti a hmuta a hmu chuan medusa chuan mongchangin sawen lam chu apan nga la hunkal to thil thleng ang che kha ania ma se tun tum chu thil adang lam to tun ma kha chuan queen medusa hian sawen laka aril rukut mang chu tlang takin alan tir ngai lo ma se tuna chuan abit menga ahmangai na chu chiang takin alang the ani atopa topa chuan I hlo tling theita atia chu chu hre chuan queen medusa chuan nang po ahmain I chak to hle ti ka hmu thei ti na changa tuntuma hian interior film na ka thil ti thena hi achak jok de ani atia huang tian hi 5 star do seng middle stage ni ma se 4 star do seng queen medusa bloodline chakna kha huang tian tan chuan achak lutuka chu wang chuan atan be le the ani lo hun chu chle le a hliam tor chungin alo lamu reng ani ma se sawen chuan huang tian chu angai tu alo chu ai chuan queen medusa chu lungai takina ena I taksa in ancestor tharau om I phal saka chu chuan engtin matak ati chedon lo che em ni atia queen medusa chuan mong changin achanga kan ancestor tharau hi achak tok to lo chu wang ilungai angai lo ka du dan ang chawin acheya min thunun thei tur khopa hriatna le finna nei ani to lo chu wang chuan min ti na thei dan tur konga om lo ma se kan ancestor tan hian ti theidang engma ka nei chuang lo atia chu chu soila chuan alungai hle chu thua hrel chuan sawen chuan atong thlamona lungai su nakina atharau siam that vek theina tur technique chi khat ka hmu chuak thei mai the ka hmu chuak the ni chuan nunna pele de turin ka pui nge yang chi atia sawena thu sui hriat chuan queen medusa chu a hlim tak zet ti a hriat ma se rang takin an pani chuan an hnung lama zatakanui ding choka
ai thote chun an ron hual ngala wang ten tan tlan chuna tur ko nga to lo ti chuan a hnung lama tang chuan sawin in ring tok tak o chu aron ri a idu hun na kalbo le Btth tura in ngayem ni ati chu thua hre chuan khuin du sa po chuan I thatanga lo tia athu soila chuan in ring tok takin angun nam na tak chu ala chuak ngala sawin nen chuan zoi huang tin lampan chuan an kala huang ten chu a hlau thongin a thin rim hle a engia ti don ti pho a thiam lo hle revak lo en ngai tu hnu chuan mia ang main anui ta ringota a huip mang chuak to ani zian ma ding chu mi chak le hlom ta 6 star lo seng thil ti thina nei ani tungi ani ero kan na soi ri lawang chu pa chuan zian chu amel renga Dragon Empress thi turin in bot seiro I huna top to ati ila chuan zazetin anuya ti chuan episode chu heta hin a top ta ani zian 4 star do sing tan chuan 6 star do sing ne ngai na om don lo a hun taka sawin le khuin medusa ta hi an thleng theyangem in be na hmunom tak en tur om le don ne mi lo thir sak le tho don nia kan en le wat du ni chuan lag le comment a khan tang le so bokila